Adine beram notition chuan kan siu fai ta ka beram notition chuan adine kan siu fai ta ka atisen tak tak lo soi lo hi pathian mai ga ropui ta ro in pon chu Calvary cross ani evile adam at khan lali suwa Krista hi an sual na wangin Calvary cross alaron thi don ani ti riat tiran ni khan an sual na kha apoyan tilu tu ka pa pathian ne na chuan lalpa mi sual kan ni kan thi zo pa ya tin an dil hial ni Calvary cross tu la ya kan thil dan dik taro cross Isua thia dan zo mangai to lo ti to dai ma setana champion kat ma hi cross Thuchah dik tak hi ani nam tak kan pon chu ngai ta evile adam te chuan an sual na wangin lali suwa Krista Calvary cross aron thi dona alaron tuar dona ni ti anan hriat khan anwan sim chiang te ren em cross Thuchah dik tak zo chu sim ro ti hi dia ma se tu na chon sim ro ti Thuchah kha dan zo mai to lo tin cross Thuchah let ling an pong sok ta cross thil ti theina dik tak zok chu ka sual na wang la li so Krista hi hlia mi lo ma ka sual na wang na thi ni ti khamin khara wa amu tak tak chon a sual kha asim ne ni chu ni chu cross thil ti theina kan pon chu zok to chu ni evile adam te kha until ti sual an ngong zong kha an ti sual phat atanga khovel to theng angong zong kha mu tir ni tam sela tuar lovin an thi hialam ti ni se sual nei varap thak em tiro arap thak lu tu kane isua thi na ya ni thin lo khoi ve to ma ye isua thi na wang yan iti sadu zong hring nu ni ilo William ve to nga ye kai to thin kan nu le pa te kan chung le khat u nau nai te an thi chon kan tur viu tuna kan trap thin ani to tra tur po ni min ma ye mem tu la li so Krista hi nang ma wa gi thia ruang chu ka sin kan in chu ta ruang chu te rap tha kan ti thin ani lom ni chandam tu thina wangeni mi tui koi khatal la ka ve to em alo la ka ve mai lo ani chuan pathian mangai na hi lo sir chiang ang che beram notice na kan puan te kan sufai do na kan ti var do na ni chuan kan ti var na tur la kan sufai na tur chu Calvary cross ngai hi ni Calvary cross ngai hi ni